Hetah Chelsea kawr uar ve deuh. Hei hi kan financial te nupa a ni a, financial secretary nupa an ni a, an ni hian nizan nimin atangin zing atangin tha tlang char char a ni. Hetah an la chhuak em em khum te hi a ni e. Hetah Na off hmak in a rawn kal a ni hi aw. MSA Fundraising. Fundraising. Kan tan ngal ange lo lang hmasa ber mai rawh hei pawh kan mechanic tur tho mai ni lo ve ni lo ve customer customer Kan first customer a nia hei. Vawiin chu a motor siamin kan ni reng lo. Siam char char dawn. A dang zawng hi chu assistant vek mai tur a ngai a. Hetah main mechanic. Aw MSA Maryland. Kum sanghnih sawmhnih hei hi vawi khat kan tihna niin ka hria nge kan lo ti tawh em aw vawi khat tihna aw motor siam fundraising eh box kha a tai dawn khalai lum khawp mai vawiin chu 90 a lo berah 90 nih ka ring. July ni 12 a ni. Kan assistant to assistant mechanic a nia. Lutuam hi Pu Andy a assistant mechanic a ni. Tlangval hneh tluanga motor an khawih hmasa ber dawn a ni. Khawih chuan khawih leh leh dawn a ni. A hma lam an khawih tawh a, hnung lam an khawih leh dawn. Enge thlak ngai a? A rawn tur zui thlak tawh a, brake lo te, brake pad leh calipers te ho nen thlak vek tawh a ni. Ava ava iva Pawisa kan ra thei sawt dawn a ni. A mahse a kalna kha a pawimawh lo. Chaw ngei deuh lek ngai dawn a ni eng emaw chhung chu. MSN ho sas thung dawn lo. Nia. Keini hi ka motor hi a sawmna vel nia va haw phawt ila thang. Heti hian workshop heti a nih lai hian vawiin hi food fair a awm bawk a. Then assistant to the assistant mechanic a ni. Pathuan te a lo thleng tawh. Hetah hianin aw kan hotu nu. He lamah hian food fair. Food fair kan nei bawk a ni. Aw hei Santhia te samosa te. Oh, we're taking a photo. Oh, you're taking a picture? Okay. Oh, what's happening? One, two, three. Oh, customer tan ni. Oh, oh. Thank you. Heta kan chef Pi Thani. Hmm. Kan sek kan kan secretary pawh hei. Eh, a ha tawh aniang hei sen a sen a sen tai tut tawh ani. Hei a cut lai hian a zei lutuk Zei lutuk kal kawi ruai ruai mai. A vawi khat tihna a ni lo tawp mai hei. Hetah hian Colora te pawh hi kan zuar lo ni hi. Ka zei zo dawn tho min fak duh suh. Joshua hi a in a in fit tawh ania body builder a ni tawh a ni no he's a basketball player actually eh hei kan thalai te pawh rawn thleng a ni hei. Aw an tlangval hmel tha te. Kan kan in dah khawp i la ho te pawh kan lang a. Chenga cheng sawm sawm panga sawm ni ni nghal hian ni chu. Kan ei teuh tawh. Maw. He lamah inchhungah naupang ho a va hmeltha ve kha chu. MSA mechanic a ni. Kal zel rawh hei motor siam tur pawh intlar nasa tawh khawp mai. Kan advisor hi fel khawp mai hei hi lengin min rawn awmpui ve hei kan mechanic te hei Andy a nia chuan heta hi Uthuam te a nia. Ei tur a tam a nia mah rem helamah hian sar vut vut mai hei. Chinah Mandalay Bay chaw cheng nga man kan ei a, thum nga chu chu lo e. Che tun chaw chu pahnih cheng sawm lawm. Pahnih cheng nga lawm. Aw pahnih cheng nga maw? Ani chuan cheng sawm an ni chu kan ei a hemi leh hei hi ni chin. Aw mai ngai nei an. E ke i bawk pakhat ai ni lo. Aw rawh hei hi 20 te rawh Moinga pakhat ka inen 30 hemi nen 40 40. Nin awm chhang tha ve mai a ni chu. Ai ai kan pe nghal. Ete maw ete maw eti pur turin rawn kal a. Kan vice president lungawi lo hei. President hi secretary nen a rawn report a ni e. Kan dah ang report ah.